Tujuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur chu thil theih loh duhthusam chu tih Mongolia rama AG chanchin a ni. AG hi Mongolia a Seventh Day Adventist School awm chhun kum 2004 a hawn a nih khan zirtirtu chang hmasa pawl a ni a. Mongolian University atangin graduate hlim hlawl niin Adventist School ah a la zirtir ngai hauh lo. Chu school a zirtirtu tuhmain Adventist School ah an la zirtir ngai bik lova. A kum khatna chu naupang 13 te nen tawngtaina leh phurna nasa tak nen an kai hruai a ni. Vawiinah chuan Tasgal School hian zirlai 250 a nei tawh a ni. AG chuan Mongolia-a Seventh-day Adventist School-ah a zirtir a, mahse amah chuan Adventist zirtirna dawn chu a chak em em a. Pathian hmangaihna hi engtin nge tha zawkin ka lantir thei ang tiin a ngaihtuah a. Kum engemaw ti hnuah chuan AG chu Mongolia-a Adventist zirna chungchang seminar-ah a tel a, mahse seminar chu a tawi si a. AG chuan hriat belh a chak hle a, a tawngtai a, Philippines a mi Adventist International Institute of Advanced Studies, AIIAS, chuan Education-ah Master degree a chhawp chhuak tih a hriat chuan a tawngtaina ah a telh ta bawk a. Mahse, a duhthusam chu thil theih loh niin a lang. Kum 10 chhung a tawngtai a, tichuan Northern Asia Pacific Division, Mongolia enkawltu chuan AG chu IAS a zir turin scholarship a rawn chawp chhuah sak ta a. AG chu a lawm ngei mai. Pathian chuan a tawngtaina a chhang ta. Mahse scholarship a zirna chauh tum sak thei tur chu a pawm dawn em tih a hre mai lo. In luahna man te, mamawh dang te leh chaw ei tur leina te a lo pek vek a ngai dawn si a. Pasal leh school kai rual fapa pahnih a kalsan thei miah loh te a nei bawk a. Philippines a thlawk thleng turin ticket an mamawh dawn a, an fate chuan chumi hmun Adventist school a an zir a ngai dawn bawk. AG chu a tawngtai tlut tlut mai a, a duhthusam chu thil theih loh niin a lang. Tichuan amah leh a pasal chuan rinna a pen chhuah tawp mai an tum ta a. An car leh bungrua te an hralh a, an chhungkaw pawisa dah that a chu mi sum an han dah belh pawhin an la nei daih si lo. Chumi zan chuan AG chu lungngai takin a mu a, a han mutthilh chuan mumang a nei a, pindan zim te, tukverh leh kawngkhar pawh nei lovah hian a lo vei a lo vei mai a, a tang a ni. Tichuan, Pathian chuan lehkha them hi rawn pehin, Ka chanpui ang che, tiin a rawn sawi a. A hnu deuhah chuan pickup hnungah thuin zin kawng an lo zawh a. Pickup chu rel kawng pal tlangna turah chuan a ding a, rel chu a rawn tlan a, pickup chu a kal leh ta zel a. AG chu lungngaihna reng nei lovin a harh a, Pathian aw, ka chanpui ang che tih chu a bengah a ri reng a. AG chu a lungngai tawh lo, mahse, eng nge tih tur tih a la hre chuang lo. A mumang chu thil theih loh niin a lang. Ni rei vak lovah chuan Sabbath nia AG i biakina a kal chuan thil danglam deuh hian a mit a la hle mai a. Mimal lirthei dahna te tlarah chuan thingkung lian tak hi a rawn chawr a, thingzung chu garage chung concrete ah chuan thuk takin a to a. AG chuan concrete chunga thing a to chu thil theih a ni lo tiin a ngaihtuah a, chutih lai tak chuan Mari hnena van tirh koh thu Pathian nen chuan engmah tih theih loh a awm lovang tih chu a rawn lang a, Pathian hian a tan chuan engkim hi a theih a ni tih min hmuh tir a nih hi a ti rilru a. AG chuan a phone chuan thingkung thla chu a la a, hlim takin biakinah thiante chu a hmuh a, amah leh a chhungte chu Philippines-ah an kal dawn tih rinhlelhna a nei tawh lo. Chutiang chiah chu thil thlen dan chu a ni. Kar rei lo te hnuah chuan AG chuan thlawh theihna ticket laiin Mongolia a chhuahsan ta a. Pathian chuan Philippines an panna kawngah pawh chuan mal a sawm hle mai a. An chuanna thlak turin Turkey hmunah darkar ruk lai chawlh lei lawk an nei a. Chuta cheng a leina pahnihte nen hun an hman ho theih phah ta a ni. Ayaz a thlen chuan a mumanga pickup hnunga mal taka a awm ang khan a mal hle a, mahse, Pathianin a tanpui ang tih a ring tlat a ni. Concrete chungah thingkung a to thei a ni tih a ring a. Ṭawngṭai chungin a nghak ta a ni. Thla hnih hnuah chuan a pasal chuan an neih chhun hnuhnung ber chu a hralh ta a. Tichuan, a ni leh an fapa te pahnih chuan rawn zawmna tur an nei ve ta a ni. Vawiinah hian chhungkua te hi AG in Education ah Master a zir avangin IAS ah an awm mek a, a hlim tak zet a ni. Thleng thei lo tur a mumang chu tih hlawhtlin mek a ni. Adventist zirna chu a dawng mek a, ama in lam Pathian hmangaihna kawng thara puan chhuah ve chu a chak tak zet tawh a ni. Kan harsatna aiin Pathian hi kan thlir zawk a, rinna a hma lam kan pan a ngai a ni tiin a sawi. Israel faten Aigupta an chhuahsan khan tuipui senah hlauin an ding a, mahse rinna a ke an han pen chuan mak tak maia Pathianin tui a tih then chu an hmu ta a ni. Chuvangin Pathian rinna, tawngtaina leh lawmthu hrilhna nen hma lam pan ang che tiin a sawi. AG leh Mongolia a Seventh Day Adventist School awm chhun Tasga School a zirtirtu dangte tan tawngtai ang che u. Chawlhni vawi 13 hnathawh lawm hmasa zawk thenkhat khan school classroom leh library thar sak nan a lo tanpui tawh a ni. Mongolia leh Northern Asia Pacific Division hmun danga chawlhni vawi 13 na project a mi tur March ni 24 a pawk taka Thawhlawm pekna inruahman avangin lawmthu kan sawi e. Ka tih zawng kha tun chuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.